Vawinia helai hmunah thlanmual kum za zet kan lo hman tawh thlahna program kan han nei dawn a. Venglui Branch leh College Veng Branch ten helai hmunah hian tukin zingah function neih ni se tih a ni a. Hei kan kal tha hle mai a, lawmawm hle mai a, kan senior zawk te tukin zingah min rawn ho tha a, a hmasain Venghlui Branch yma leh College Veng Branch yma aiawhin lawmthu kan sawi a. Tichuan hei tukin zing hian programme sei kan nei dawn lo va, kan programme te hi helam Venghlui Branch yma Secretary hianin a hmasain kan hun hman dan tur te hi an puang hmasa sela tha nge. Aw, Pu Chairman ka lawm e. Tukin zingah hian hei a hmun hi Thlanmual, Venghlui Thlanmual tih a ni a, hruaitu hi Pu Kelal Chhuanmawia, President Venghlui Branch yma a ni a, hun serh hi Pastor PC Lalbiaktluanga Venghlui Pastor bialtu a ni a, report hi Branch pakhat Branch ve ve atangin report pek tur a ni a, thusawi tawh hi Branch pahnih atangin mi pakhat ve ve a ni bawk a. Lawmthu sawina hi Pu Siral Hmachhuana, President College Veng Branch yma in a rawn leng a hemi pah hian chuan banna hi hruaitu kut a ni a, tichuan thlalak leh thingpuina hun te kan hmang dawn a ni. Khanin kan hun serh hmangtu kan ko mai anga Pastor PC Lalbiaktluanga Venghlui Pastor bialtu a ni a ni hi tunah i lo sawm ang. A hmasain he hun pawimawh tak mai hmanna turah hun serh chanvo min han ruat min han pe hi ka lawm khawp mai a, kan hruaitute chungah lawmthu ka sawi a ni. Pathian thute kan chhiar ang a, tawngtaina hun kan hmang a, tiang chuan hun serh kan hman kan hmang mai turah kan ngai a, Pathian thu hmun hrang hrang a mi lo ngaithla ang u. Tun tumah hian hun min han pe a, hun serh hmang tura ruat ka nih ka hriat atanga Pathian thu lo lang te, ka rilru lo lang te hi kan chhiar chhuak duh a ni a. He hun nen pawh hian inhmeh a, Rawng bung 14 chang riat. Kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Timothea thawnkhat bungruk sang sarih. Khawvelah hian engmah kan luhpui si lo va, engmah kan chhuahpui thei bawk hek lo. Chanchin tha Johana ziak bunga chang 24 atangin. Tih tak mevin, tih tak mevin ka hrilh a che u. Tu pawh ka thu hria mi tir turin chuan chatuana nunna a nei tawh. Thiam lovin a awm lova, thihna a ta chhuak a, nunna a lut ta zawk a ni. Tih tak mevin, tih tak mevin ka hrilh a che u. A hun a thleng dawn ta, tunah pawh a thleng tawh mek. Chutih hunah chuan mithi ten Pathian Fapa aw an hria ang a, a hria apiang an nung ang. Pa in mahnia nun a nei ang bawkin Fapa pawh mahnia nun neiin a siam. Tin, mihring Fapa a nih avangin a hnenah rorel tur thu a pe. Heng hi mak ti suh u, a hun a thleng dawn ta. Chutih hunah chuan thlana awm zawng zawngin a aw an hria ang a, an chhuak vek ang. Thil tha titute chu nunna changin an tho leh ang a, thil sual titute chu thiam loh changin an tho leh ang. Thupuan bung 14 chang 13. Tun hnuah chuan mithi Lalpa thite chu an enga thawl ang, Thlarauin a ni. An thawhrimna te chu Thlarauvin a ni, an thawhrimna te chu an chawlhsan tawh ang. An thil tih te chuan a rawn zui ve dawn si a, a ti e, a tih ka hria. Korin thawn khat bung 15. Korin thawn khat bung 15 chang 50 leh nga li leh nga riat thu hi kan thu tawp nan an chhiar zui leh lawk ang e. Unaute u, tisa leh thisen hian Pathian ram chu a luah thei lo vang a, tawih thei hian tawih thei lo chu a luah hek lo vang tih ka sawi a nih hi. Chutichuan he tawih thei hian tawih theih lohna a sin a, he thi thei hian thih theih lohna a sin hunah chumi hun ngeiah chuan hnehna in thihna a lem zo ta tih thuziak hi a lo thleng ang. Chuvangin ka unau duh tak te u, nghet takin tih chet rual lovin Lalpa hna thahnem ngai taka thawk pawhin awm rawh u. In thawhrimna chu Lalpa ah chuan a thlawn ngai lo tih in hre si a. A thu thianghlim Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Aw Lalpa, kan Pathian, kan Pa duh tak min hmangaihtu. Tukin zingah hian Venghlui Branch Uaime leh College Veng Branch Uaime kan hruaitute Joint Committee in a lo ruahman angin kum tam tak he thlan mualah kan pi leh pu, kan nu leh pa, kan u leh naute kan lo inzalh tawhna hmun chu hmun te khata kan hman hun chhung te lo rei tawh avangin hmun dang remchang zawk te ruahmanna nangin mi tihhlawhtlin sakin he hmun hi hun lo kal zel turah pawh hman zui zel remchang lova hmun tha zawk hman tur min pek tak avangin chhuahsan turin a kharna program kan lo hmang a ni a. Lalpa kan Pathian, he hmun hi kan thinlung kan ngaihtuahna kan rilru in a la cham chilh reng dawn a ni. Kan hmangaih kal ta te hun hnuhnung hmanna hmun a nih avangin Lalpa kan tan a hlu em em reng dawn a. Amaherawhchu Lalpa, he hmunah hian Kan mi leh sa te, nu leh pa, u leh nau, then leh rual, mual min liam san te, hun hnuhnung hmanna hmun ah hmang tawh lova hmun thar kan hman turah khana hun kan hman hi khawngaih takin min kai hruaiin mal min sawm sak la kan duai hnenah kan rawn inkawl tir a. Lalpa kan Pathian, kan hmangaih kal ta te, he hmun atang hian i chatuan hmun lamah min lo kalsan ta a. Lalpa kan Pathian, he khawvel hi kan khualzina ram a ni a, keini pawh engtik hunah emaw chuan i hnen kan la pan ve theuh dawn a ni. I thu thianghlim a kan hmuh ang khan kan nun chuan nangma tan kan nun zia te, kan thih pawhin nangma tan kan thih zia te, kan nun pawhin kan thih pawhin nangma ta kan nih zia te kan hmu a ni. Lalpa kan Pathian i thu thianghlim a kan hmuh angin khawvelah kan lo pian chhuah hian engmah khawvelah luhpui kan nei lo ang bawkin khawvel kan chhuahsan hian engmah chhuahpui kan nei lo tih thuah kan hmu a. Saruakin kan lo piang a, saruak vekin kan kir leh thin tih i thuthianghlimah kan hmu a ni. Amaherawhchu Lalpa kan Pathian, i chatuan hmunah erawh chuan thuam famkimin, ropui taksain, thil dih theihna taksain min kai thovin i hnen min thlen a, chutianga i hnenah ro nangmah nena rel turin min buatsaih a ni. Chutiang taka kan hmangaih kal ta te pawh chuan chanvo ropui tak i chantir a ni tih tun hunah hian min hriat nawn tir leh la. Kan duai hnenah kan inkawl tir a, Lalpa kan Pathian he hmun kan luah chhung zawnga uaime te, hruaitu tha tak tak te min pek ten thil engkim fel tak ruahmanin kan mamawh ang zia zelin thahnem ngai takin rawngbâwl hna thawkin Lalpa min tuam hlawm thin te hi ropui kan ti a. Zofate uaime a inthlunkhawmna tur tha tak min pe hi kan lawm em em a, i hnenah pawh lawm thu kan sawi a ni. Lalpa kan Pathian hun lo kal zel turah pawh thlan muar thar lam a Lalpa kan bawh turah pawh kan hruaitute nangin i kaihhruai a awmpui turin an tan kan ngensak bawk e. Tukin zingah hian Lalpa he kan hun hman a chanvo nei te leh hun hmangtu tur zawng zawng te nangin awmpuiin min kaihruai theuh la kan duai hnenah kan inkawl tir bawk e. Tichuan Lalpa kan Pathian he hmun kan chhuahsan hnuah pawh Cheibawl leh enkawl zui a la ngai zel dawn a ni tih te kan ngaihtuah a, chungah chuan inlungrual tak leh rilru hmun khat pu a, Lalpa ke pen zel thei tur pawhin kan zai min pui ang che. Heng zawng zawng hi min chhan damtu kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Pastor PC Lalbiakchhuanga lawmawm e. Tikhanin hei helai hmun hi tukin a lo kal te hi chuan kan dam chhunga kan rilrua bet tawh tur thil kan hnuchhiahna hmun a ni a. Chuvang chuanin hei nakin zelah pawh a enkawl zui te pawh hi la ngai dawn a, hetah hian khawtlang nu leh pa te kan la pawimawh chho hle dawn a ni tih kha kan kam hnih khat ve lek lawk duh a. Tichuanin hei A han indintir ve hrim hrim ila, Venghlui lam atanga lo kal te kha khawngaihin en ding teh ang. Aw a lawmawm e. College veng lam atanga lo kal te en ding ve leh teh ang. Aw a lawmawm e. I lawmawm khawp mai tukinah kal kan tha hnem a, tichuan kan programme ang hian kan kal zel ang a, report kan ngai tlang a, Venglui Branch yma Secretary Tlangval Lalramhluna hnen atangin tunah report hmasa kan ngai tlang a, chumi zawh chuan College veng lam atang khanin a rawn ding ve leh nghal mai sela, helai atanga ding tawh loin hrang e. A hmasain hei tukinah Venglui leh College veng inphumna thlan mual thlahna rawn kal zawng zawng te, College veng lam te, Venglui lam te, Venglui Branch huain hningin chibai kan buk phawt cheu a, chuan report tihah khan ih report hi sei chuan a ngaithlatu tan hian ninawm mai mai chuan tawi thei ang berin kan inbuatsaih ve a. Chuan Venghlui Branch yma dinhmun hi kan sawi ve hrim hrim ang e, kan hriat atan 2025 kan dinhmun hi hmeichhia hi member za 1133 kan ni a, mipa hi 1352, life member hi 83 kan nei a, yma member inziak 2025 ah hian mi member hi 2,000 leh 2,187 kan awm a ni. Chuan patron hi pakhat kan nei a, Pu Artlang Hmingthanga a ni a. Senior Advisors hi paruk kan nei a, Executive Committee member hi OB te nen mi 84 kan awm a ni. Chuan tukinah hian hei kan sawmna ngai pawimawhin ih All NGO te, Kohhran aiawh te an lo kal a, tukinah kan college veng lam khan duh leh rawn ti ve mai se kan veng lam hi kan ti ang a, veng hlui lam hi kan dintir ve hrim hrim ang e. Aw kan Pastor kha chu a ding chhuak tawh a, Pastor PC Lalbiaktluanga a ni a, aw an ding ve hrim hrim teh se, a lawmawm khawp mai tukinah. Min rawn telpui thei a, chuan eh Kohhran Venghlui Presbyterian Kohhran aiawh i an lo kal te khawngaihin aw kan Minister leh kan upa senior te an awm lang te kan lawm le. Chuan Aizawl Kohhran aiawh a lo kal te eh aw kan upa te a lo awm e. Chuan Baptist Kohhran aiawh a lo kal aw heta mai aw pahnih lo kal i lawm awm e. Chuan UPC Mizoram Aiaw lo kal aw hnung lama saw UPC North East aiaw lo kal aw lawm awm e chuan Venghlui Local Council aw lawm awm e MUP aw Lawmawm e. MHP Umm lawmawm e. VGNSA Aw lawmawm e. An rawn kal phei kan lawm em em a ni. Chuan he thlanmual kan chhuahsan tak tur hi chanchin kan kan chhuahsan tak dawn avang hian kan a chanchin kan hriat theih ang ang te kan han la khawm ve a. Ehh kum sangkhat zakua hma lam kha chuan Mizo te hian thlanmual ih inphum nei kan nei ngai lo va. Chuan mithi an awmin mahni inbulah emaw inhnuaiah te hmun remchangah te kan inphum mai thin a. Ehh. Kum 1922 khan kum Assam Rifle Gorkhali Lalluaia chu helai hmunah hian Sunhlu kung a inawk hlum a, chu chu khalai hunlai bawrhsap khan a hmunah hian phum mai ni se a ti a, chuan an phum a, a hnu lawkah Gorkhali vai dang vai leh Gorkhali tho midang pahnih a helai hmunah hian an phum leh a, chuan kum a lo kal zel a, kum 1924 ah chuan sorkar chuan Mahni in bula inphum chu hrisel lo ve, tih thlanmual Mizoram pumah neih ni tawh rawh se tiin thu a rawn chhuah a. Chuta tang chuan kan he thlanmual hi ih hman chhunzawm niin official taka sorkar hriatpuiin official taka he thlanmuala kan phum hmasak ber a kan hriat chu hei kan record hi a dik turah kan ngai a, Pi Thangsabuti a ni a, kum 1926 khan an phum a ni helai hmunah hian. Ta tang khan thlanmual hi kan hmang chhunzawm ta char char a, eh kan hriat dan chuan helai thlanmual hi a hlu em em a, Mizorama thlanmual hmasa ber leh eh a ching chhuak tu hmasa ber niin kan hria, kan hriat dan hi dik em chu ka hre lo a, mahse kan record hlui kan en hian chutiang a inziak chu a ni a, chuan kum 1993 kuali kum chho vel khan kum 20 liam tawh hnu khan eh he thlanmual chhuahsan chungchang leh thil tul dang te ih. Ngaihtuahin College veng OB leh Venghlui OB, Buaime OB te joint meeting hi vawi tam tak kan lo nei chho tawh a, chuan eh thlanmual chhuahsan hun tak hi chu thu chiang kan hlei hlei thei thin lo va, chuan eh December ni sarih 2024 inrinni chawhnu dar thuma Venghlui leh College veng eh joint OB meeting eh Uaime chuan eh March 2025 ral hmain he thlanmual chhuahsan ni tawh rawh se tih kha thu an lo dah a. Chumi bawh zui chuan March ni 18 2025 thaw leh nizana Branch pahnih OB leh Senior Adviser te ve ve Joint Meeting nei chuan he hun a kharna hun leh April ni khat atang chuan thlan thar laih re re chu mahni thlan thar hmunah vek laih tawh tur tiin thu kan lo dah a. Chuan chu mai piah lama thu dah dang hi a awm bawk a hetiangin pakhatna Thlanmual hluiah hian inphum thuah duh an awm chuan mahni branch yma te hnenah hriattir a, ngaihtuah ni se. Pahnihna, Hlamzuih chungchangah branch pahnih ten kan nei nih chuan tuna transformer hlui kan neihnaah sawn inphum ni se tih a ni a. Chuan tin, kan thlanmual chhuahsan tak tur hi branch pahnih te kutah awm nghal se, branch pahnih te rem tihpuina lo chuan khawih emaw cheibawl phal a ni lova, chuan a enkawl chhunzawm pawh branch pahnih te kutah awm nghal se tih a ni bawk a ni. Kum 1910 hei hi kan record ka lo ti sual 1982 a Venghlui atanga College Veng Uaime din tan ni atang khan Venghlui Local Council ih minute bu hlui khan enah chuan eh College Veng Branch Uaime hian eh thlanmual thar an neih hma chu Venghlui thlanmual hi tlawm se tih kha thu dah a lo awm a chuan Kum 1990 chho vel khan he ram hi LSC tih fel niin tunah hian eh Siamfela buaipui chhoin kawl that a ni tih kan sawi duh bawk a, chuan engpawh chu ni se hei kan lo chhuahsan dawn ta a nia, hemi chhuahsan dan tur leh eh a tul ang te veng pahnih te join OB meeting vawi tam tak kan nei a, khami chhung zawng khan thu inkalh leh inhmu lo te eh awm miah loin tha takin kan inthlah thei zelin college veng lam unau te pawn eh venghlui lam te pa enin eh pa enin eh min Pat pa chan pat pa chan min chan tirin ih min eng en thiam em em a kan thu te an an zawmin eng nge ih inhnialna chhuak tur lakah te pawh eh engkim an vaw dai thin a hei keini Venghlui Branch hruai chuan lawmthu kan sawi tak meuh meuh an hruaitute chungah pawh thlanmual thar luah turin keini Venghlui Branch hruai chuan College Veng Branch hruai te kan duhsakna sang ber kan hlan e ka lawm e. Pu Chairman leh vawiin hun hmang tura local kan hruaitu zawm tak tak te, Kohhran aiawh te, Local Council leh ngo hruaitu te, an member pui te, College veng leh Venghlui Branch yma aiawhin chibai kan buk duh cheu a. Kha programme sheet kan semah khan remchanna laiin College Veng Branch yma Secretary report tawi kan han dah tel a. Tin, a phek hnung berah khan tuna kan thlanmual hman lai Venghlui College Veng thlanmual kan han tih thlan dinhmun kan chhiarna kan survey na report kan han dah tel bawk a. Kha kha thlan lung kan hmuh theih record book dang engmah en lo a thlan lung kan hmuh theih atanga kan han survey a ni a, uluk takin kan ti a, a dik thawkhat viau turah kan ngai a. Ka hma kan Venghlui yma Secretary na a sawi ang deuh khan thui tak han tih kha ninawm thin a, chuvang chuan ziak khan kha kan rawn dah tho a. Kan hriat angin College Veng Branch yma hi Venghlui Branch atanga in dang kan ni a, kum sangha chakua 82 ah kan in dang a, khang lai khan a dawkin kan awm a, 1984 ah Central yma remtihna in Venghlui Branch atangin Branch puitling kan lo ni ta a, tiang khan hringtu leh upa zawk chanchangin Venghlui yma ten kawng engkimah min dawm thin a, hriatthiamna inpawh tawnna tha tak neiin kan hruaituten ro an lo rel thin a. Kum 2000 chhoah khan kum 2000 April ni 18 ah khan College Veng leh Venghlui OB ten kan thlan mual hman lai te a khah dawn tawh avangin engtin nge hma kan lak ang tiin joint meeting an lo nei a. Tah chuan hma la tu tur te inruatin tiang khan an han bawh zui a. Pachhunga University College ram mawng lampang te, Mualpui lampang te en ni sela an ti a. Tiang chuan thlan mual tur ram te kan han dap a. Keini College veng hian Mualpui ramah sawn 2005 ah khan kan lei a. Chutih hun lai chuan cheng si ngaiin kan lei a, Branch yma te pachhia a, sum leh pai kan neih loh avangin khatih hun laia Kan bialtu mla zahawm tak Pu R Tlang Hmingthanga Minister ni bawk hei vawiinah kan zingah a rawn tel a, ani khan a leina tur te min ngaihtuah pui a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi nawn leh duh a. Chuan kha lam kha chu duh tawk mai ta ila, College Veng Branch yma hi tun dinhmunah hian member 2249 kan awm a, mipa hi 1130, hmeichhia 1119, Life member hi 77 kan awm mek a, mipa 54 leh hmeichhia 23. Kuminah hian mithi panga kan nei tawh a, mipa pahnih leh hmeichhia pathum kan nei a, chuan ruang chhuak zat hi pathum kan nei tawh a. Executive Committee member hi OB te nen 60 kan ni a, Adviser pathum kan nei a, Sub Committee hi 11 kan nei a, Section pali. Kan nei a, Branch Executive Committee meeting hi vawi thum kan thu tawh a, OB meeting hi vawi thum kan nei tawh bawk a. Chuan kha thlanmual chhuahsan tur dinhmun kha tawite kan dah kha, kha kha nakinah kim chang zawk te pawhin Venghlui lam unau te pawh kan la pe ang a, siam dik ngai leh siam that ngai te pawh kan han siam tha ang a. Tuna report a kan ngaihthlak tak ang khan helaia mihring inphum hmasa ber thlan lunga ziah theih leh chhinchhiah chhiar theih kha chu 1932 a ni a, amaherawh chu kha record dik zawk leh tha zawk te kan han hriat theih phah a, khang te pawh kha kan la siam tha ang a. Mihring inphum zat hi 1601 a ni a, mipa hi 1006 a ni a, hmeichhia hi 595 a ni a, khami statistic ringawt pawh kha han sawi zau a, han chhui fe tham a awm a, hei kan senior te pawhin in lo hmuh ka ring a, tin kum bithliah hrang hrang kan inphum zat te pawh kha han en ta ila a tam lawr deuh bik kha chu a awm a ni, khang te pawh kha ngaihtuahna ti thui tak thil te a ni a. Nakinah khang te kha chu mahni veng lamah te pawh chip chiar zawk te pawn kan la zir chiangin kan la sawi duhin a rinawm a. Khang ang record kan han neih theihna tur khan Branch Executive Committee member ten theih tawp an chhuah a, College veng lamin hma lo la se tih angin tiang khan kan han ti a ni a. Hei hi nakin zel atan pawh thil tangkai ni turah kan han ngai a ni. Chuan kan let leh lawk anga tun nachina kan report tawh ang khan kan thlan mual thar hi keini hi sawmi World Bank Road kawngthlang Puni enga quarry kan han tih piah sawn a ni a, a zau zawng hi bigha 12 leh point paruk bial a ni a, inphum theihna lai hi square meter khan 400 velah kan han dah a, thlan leng tur zat hi 2000 vel. Niah kan han ngai a, tun inrinni liam ta ah khan kan va hnatlang a, thlan laih hnatlang hmasa ber kan va nei a, chutah chuan ah thlan te kan va lai a, thlan laih sa panga kan va nei a, chuan a kawng te siam that ngai leh eng eng emaw hma bak a la tam khawp mai a, vawiin lamah te pawh ah a hlanna hun neih pahin eng eng emaw tul te ah kan la ti dawn a, kan la thawk dawn a ni a, chuan kan sawi tawh thin angin. Vawiinnia helai thlanmual hmun a kan hmangaih te, kan u leh nau, kan chhungkhat te, kan thian tha te kan phumna hmun kan chhuahsan hun a lo thleng dawn ta a. In unauna tha tak leh inpawhna tha tak hnuaia hei leh chen kan kal thei hi lawmawm kan ti a. Thawhhona tha kan neih zel theihna turin Vawiinniah hian veng pahnih yma hruaitu lo la kal leh zel turah te pawh kan hruaitu hmasa ten an tih anga inpawh tlang taka kan kal zel theihna turin duhsakna kan inhlan tawn mawlh mawlh reng a, a ropui kan tih a hei kan vawn nun zel pawh kan duh a ni tih kha ni se ka lawm e. Awle kha Secretary pahnihte report kan han ngaithla a, a lawmawm hle mai a, hei helai thlanmuala inphum ang chi khami an rawn zawng chhuak te pawh kha a hlu khawp mai a, khang te pawh kha kawl that reng chi a ni, hei thlan hlui tak tak te a awm a, hei tihianin kan han en chuan thlan hluiah pawh khan marking a awm deuh vek ang a. A hau tak hle na chungin hei College veng branch yma ten theihtawp chhuiin thahnem ngai tak an lo tihna lawmthu an han sawi ni sela chang e. Tichuan kan programme angin kan kal zel anga hei branch pahnihte atangin thusawi tawi kan ngaithlang a, tikhanin tunge an rawn inruat kan hre lo a, a veng hlui lampang hi kan han ko phawt mai anga hei Pu Artlang Hmingthanga College veng, Venghlui leh College veng branch pakhat kan nih laia OB lo ni hman tawh a ni a, ani hi kan han sawm ang a, ani hianin a han sawi sel a, chumi zawh chuan ko leh ngai lovin College veng lam atang khan in rawn sawi ve leh mai dawn nia, tunah i lo sawm ang. Le Pu Chairman leh YMA-a ka thawhpui unau duh tak te zavaiin chibai ka buk cheu a, vawiinni hun hmang thei a ka awm hi ka lawm hle a, college venga college veng leh venghlui pakhat a hmun khata kan thawh hun laia. Ka hmel hriat leh ka thawhpui te vawiinah hian rilru ngaihtuahna a ti thui hle a, anni kha vawiinah hmuh tur awm ta lo te hian tam hle a, vawiinia helai hmun he thlanmual a bula lo tan tute chungchang sawi tur tam tak a awm helai. Hmuna kan hotu kal hmasa ten thlanmual an lo ruahman hi a ropui hle a, a zau tha hle a. Tin, Mizoram pum mai ni lo Aizawl khawpui pawhin a entawn veng kan ni a. Kan tihdan phung pawh kha kan hotute kal hmasa te tihdan ang zelin thlan laih chungchangah leh a phum chungchangah te an theih ang angin kan chhawm zel a. Tin, kan sawi duh chu tun hma atangin thlan laiin mitthi te khau phurh siam thin a ni a. Tin, thingtlangah chuan a harsat loh deuh avangin thlan khurh te pawh an siam rei deuh a. Aizawl khawpuiah chuan thlan khurh siam rei ber kan ni a. Chutiang chuan kan tihdan phungah mitthi vuinaah thlan laituten insawm chawp lovin kan nghak a, thlan kan vur leh vek thin. Khalai kha kan kalphung a ni a, thei ang angin tun thleng hian la chhawm zel niin ka hria a, hei hi a ropui ka ti a. Tin kan thlan mual a tira buatsaihtu ten an buatsaih. Helai hmun hi ngaw a nih avangin thlan khurh pawh kan siam rei thei viau a. Tin, chu bakah chuan helai hmun hi ram thang zelah, veng thang zelah kan veng chhunga sikul te, tin high sikul thlengin hetiang atana mipui mamawh middle school te changkhat zakua sawmnga pakhata kan din chumi atana helai hmuna eh Assam type building a kan tih a kha khami a kha sawn pheiin Thlanmual area ah chuan middle school kha dah a ni a tichuan helai field hi a lo piang leh ta a chutiang zel chuan Central High Sikul pawh khitah eh Venghluiah chet taka Lal Lal Hall hmunah an awm lai khan Pu Pi Lalzela thahnem ngaihna Khatiang anga sikul tha tak a rawn din chho a kha. Helai hmunah hian Thlanmual area ah kan han dah leh zel a. Tichuan vawiin ni thleng hian tangkai takin Aizawl Aizawl venga middle school hmasa a nih avangin Exam Centre te pawh helai hmunah dah chhoh zel niin helai thlanmual atan ni mai lo va, vawinia hian he thlanmual lo siamtu leh lo ruahmantu tena an tih malsawmna luang zela kha kan sikul middle school leh high sikul awmna atan kan lo hmang tangkai zel a ni tih lai kha kan sawi tel duh a. Chutiang chuan vawinia hian A ropui ka ti em em chu a hmingin veng hrangin lo indang chho in lo inthen mah ila, a tak taka kan inthen theih hauh lohna chu kan hmangaih kal ta te kan dah khawmna a ni a. Tiang chuan helai hmun hi kan ta a nih avangin a neitu nihna in A pawl ah eng emaw division hrang lo awm mah se thawk ho zel a, vawinia kan yma te he chhiatni thatni kenkawha thlan mual lo enkawl tu te an report ka ngaihthlak khan ropui ka ti a. Khati taka college vengina helai hmuna awmchilh an nihna laiah neitu chanchang taka thlan A kan phum tawh zat te leh a kum bithliah nen lam mai a, khatiang anga statistic ropui tak mai an han ti chhuak kha a ropui ka ti a, kan beisei phak niin ka hria. Tin, i chutih laiin kan hriat ve phak lem lo va, yma ten mawhphurhna la a, veng chhung tan kan chhiat ber huna Kan indahna tur ruahmanna an lo nei zel te, khang puitling tak avanga a hun taka insawn mai theia kan lo awm theihna te hi kan thawh hona leh thahnem ngaihna rah vawinia hian kan hmu niin a lang a. Tin, thil pakhat kan sawi duh chu helai veng chhung hi administration hranin lo awm mai ila, Kan in unauna leh kan pakhat nihna kha a dang chuang lo va, tiang chuan mahni mual, mahni sehseh mual hranah kan tih lai khan a huhova awm kan nih lai te chutiang chuan ka ngaihtuah zel a, Venghlui atang hian in dang hi an tam hle tawh a, Bethlehem veng te an in dang a, chuta tang chuan Bethlehem veng thlang leh college hetah Bethlehem veng lai te tin hmun hrang hrangah chumi rat ringawt pawh in dang belh an lo awm zel a, tin ITI te a lo awm bawk a hetah Republic veng atangin an in dang a, chutah chuan anni nen hian inhriat zuina leh thawhhona tak tak kan nei lem lo. Amaherawhchu thlanmual a inṭawm avangin Helai veng chhung hian awm hrangin an inrel bawl hrang mah ila, kan pakhat nihna kha kan maintain lo thei lo va, kan hmangaihte leh kan lainat te kan dahkhawmna leh kan inser tlanna hmun he thlanmual hian kawng ro thui tak a lo su a. Keimahni kan chhawrna awmna lai veng upa kan lo nihna leh helaia Tun hnu deuhah lo inbawl hrang pawh ni mah ula, kha veng upa nihna quality-a kha inchhawm zela college veng hian chu chu kan maintain chho zel avangin veng Aizawl khawpuiah hian veng. Lal pakhatin a Aizawl veng lal a lo nihna laiah veng dang hian min supersede thei lo hrim hrim a. Engpawh hi ti dawn ila a bul tanna chu helai veng chhung veng hlui lal ina a sul hnu atanga tan a ni zel a, a tawmna pawh chu bawk chu a ni. Chuvang chuan kan veng tih dana hi mi veng ten an en tawn a, tun hmaa kan thiante a YMA ka thawhpui thin te, Chu mite neh tena kan tih danah chuan chhiat nia khawi hmunah nge veng dangah engtin nge an tih thin, tlaivar zanah engtin nge an tih a, mi khawsazia te engtin nge tia kan va tlaivar pui thin te, helai college venga kan thian te, kan member pui te, chungte nen pawh chuan Kulikawnah te, veng hla deuh hetah Vaivakawn tihah te, Tlaivar zanah kan va awm tluan ve leh ringawt thin. Chutah chuan i venghlui tih dana kha an lak ber a ni. Keini pawhin tih hmaih kan ni em, tih thar tur kan ni em tiin chulai hmunah chuan kan zir thin. Chuvang chuan vawinia hian kan lo tih thin dan te a hun a zira pawimawh kan lo tih thin te. Chungte chu vawinia hian chhawm chho zelin Tin, invui dan leh khuan lenpui dan leh khang zawng zawngah pawh veng hlu veng neitu Aizawl veng neitu kan nihna lai kha a lo pawimawh zel a, chulai chu palzut hleih theih loh thil te awmin tin khawvel thang zela tihdan tha zawk te lo piang chho zel te chu kan sawi thei lo ve. Amaherawhchu tihdan pangngai Mizo tlawmngaihna kan entir thin a kha Vawini thleng hian an en tawn tawn ber veng, Venghlui leh College veng thuhmun tihdan kalphung inang. Tin, Thlanmual thuhmun kan nihna kha khalai kha pakhat kan nihna min khaikhawmtu a ni a. Chutih rual chuan i Thlanmual kan ṭawm ve loh, veng dang chu kan ngaihsak lem lo. Amaherawh chu Thlanmual inṭawm kan nih miauna avang khan khalaia kan in unau la leh kan in ngainatna leh khatia tiang kha a lo awm zel a. Chulai ka ngaihtuahna ah chuan Thlanmual hran kan nei dawn ta a, kha kha he Thlanmual ina a tlin bak kan utilize na khalai kha a theih tawh lo avangin Thlanmual hran nei mai la, helai Thlanmual awm reng tura hi Eh, enkawlna leh duhthusam deuha eh, enge a humna nge ni? Eh, a enkawl dan chungchangah pawh khalaia kan inlungrualna leh kan thawhhona zela kha kalpui zela maintain zel turin eh, kha kha beiseina lian tak maiin kan sawi na rawh se. Local zawng zawng chu a lawm lawm thu ka sawi e. Lawmawm e, ka uar tlang hming thang a, helai Venghlui leh College veng branch pakhat kan nih laia OB lo ni hman a ni a, a chungah kan lawm e. Tunah College veng lam atang khan tunge rawn ding chhuak dawn aw. Kei hi Sikap Thuama ka ni a. College veng atanga lo kal ka ni a, College veng branch Uaime hian a hmingin hruaitu dinhmuna lo ding ka ni thin a, chuvang chuan vawiin ah pawh he hun pawimawh tak hi ka rawn dinpui a ni. Nimahse ka thusawi tur te hi a famkim lo viau ang a. Tin, chawp leh thil tak a thil awm te a ni bawk a, hriatthiamna ka ngen hmasa a ni. Hei Venghlui hi kan ti hmasa ang e. Aizawl vengah chuan Venghlun, Veng upa a ni a. Mihring pawh hi an thahnem lo viau thin a, hei college veng veng mawng kan han tih te hi lo piang chhovin veng hlui atang hian veng hrang hrang Bethlehem te Republic te a lo piang a, Bethlehem ah pawh. Veng hnih, veng thum lai te a piang a, Republic ah pawh veng hnih veng thum lai a lo piang a, chuvangin veng hlui hi kan nu leh pa dik tak an ni tih kha heti lai kawng ringawt rang pawh hian a chiang viauin ka hria. Chuvangin vawiinniah hei kan hruaitute chhut dan atanga kan thlanmual sangkhat zakua 22 atanga lo inphum tawh hruaitu hmasa te tun hun thlenga hruaitu ten hetianga an han ruahman chhoh felfai taka an han tih te hi a famkim diak diak lo mai thei a. Nichina sawi ang khan ennawn ngai te pawh kha thil awm thei a ni a, chumiah chuan kan hruaitute lungrual taka ke an pen thinna te hi hun lo kal zel tur atana kan hruaituten turten ke an pen hi a pawimawh dawn hle a ni. Tuna ka hmaa. Thu rawn sawitu kha Branch yma veng hnuiah President te lo niin Secretary te lo niin College veng Branch College vengah hian Branch yma a din theihna tura hma min lak saktu Central yma ah pawh General Secretary pawimawh tak mai a ni a, amah hi. Office Central yma ah te ama inah te vawi tam tak dawrin an hun laia an hruaitu te Central yma hruaitu te pawh anmahni in leh lo ah te theihtawp chhuahin Police vengah hian Branch yma hi din thei turin hma Laiin ke penin anmahni kaihruaina leh thurawnin tiang chuanin College vengah te pawh an sawi ang khan Branch yma chu ni sarih thla thum sanga zakua 84 khan a lo ding a, ka lawm hle a, chumi ah chuan hei ka hma dingin a a sawi ang khan min hmangaih a, min khawngaih a, College veng te kan pachhia a, kan veng a mawng a, tun ang hun hi a ni lo a ni, khang hun lai chuan a kawng te hi ah bus te pawh a kal leh thei lo, kal tawk tawk ang motor lian te a ni chauh a ni, chuvangin heng yma tena. In danna phal taka min rawn tih ah hian Sangha Zakua 84 ah khan Branch yma College veng a lo ding ve a ni tih te kha hei kan hria a, kan sawi nawn ni se la. Chumi ah chuan kan sawi theih mai chu Venghlui Branch hianin College veng Branch yma lo din chuan hei tunlai hmasawn zelah Khang hun lai atang pawh khan information te in pek a ngai a, PA set a hlui tawh min pe a, no 22 min hlan bawk a, chutiang chuan ah a ziak ah minute bu ah a la chuang vekin ka ring a, ka sawi thei mai tawh lo va, chuvangin thil a chawp chilh avangin. Khang kha a tlangpui kan sawi deuh zawr zawr a ni. Veng hlui hian nu leh pa chanchangin College Veng Branch yma te hi fa enin min en a, an report ang khan kan hotute tuna kan hruaitute fel tak tak mai ten min kaihruai chho zel a ni. Tunah hian thlanmual te an lo chhuahsan tan chho a lo ni a, chuvangin vawiinniah hian kan chhungte kan nu leh kan pa u leh nau te vawiinnia lo kal te hian tam tak chuan kan lo dah tawh ngei ang. Engemaw zawng taka ngaihtuah chuan lunglen thlak ang zawng te pawn a lang. Mahse Pathian thu kan en chuan he khawvel hi kan hmun tur, hmun nghet tur a ni lo tih kan hriat reng a pawimawh hlein ka hria a. Chuvangin tunah kan branch yma te a veng ang te pawn thlanmual thar hmun tha tak mai te kan han nei ve ve ta a. Hun lo kal zel tur atan chuan engin nge kan branch hruaituten eh kan. Min hruai zel dawn a, anmahni thua kan ke kan pek thiam te pawh hi a pawimawh. Nichina report ah khan inphum thuah tih te, hlam zuih tih te kha heti lai hmunah hian eng emaw remchang a awm a, hmun remchang te la awm a nih chuan khatiang te kha inngaihhnathiamna thui tak kha a awm dawn a ni tih te an han puang te kha. A ropui hlein ka hria lawmawm ka ti a, chuvangin vawinia hian hei veng pahnih branch yma pahnih ten inlungrual taka tha leh zung senga kum tam tak lo ngaihtuah tawh vawinia a hlawhtlinna tilai hmunah hun hmanna hun reilote ropui tak leh felfai tak an han ruahman hi A ropui hlein ka hria. Venghlui Branch yma chungah te pawh a bik takin College Veng Branch yma hruaitu hmasa dinhmuna ka lo din avangin lawmthu ka sawi a. Vawiinniah hian inzap vaiin lawmthu ka hrilh cheuhin chibai ka buk cheu a ni e, ka lawm e. Si kap thuama kha thu tha tak tak mai a rawn sawi a. A chungah kan lawm e. Tichuan kan program ang hian kan kal zel anga lawm thusawi na Pu Si Lalhmachhuana President College Veng Branch yma hnen atangin i lo ngaithla leh ang. Le Pu Chairman ka lawm e. Hei tukinah hun engemaw chen atanga kan hun ruat Hmang thei turin Pathianin hun tha min pe a, hriselna tha te min pe a, mi heti zawng mai min hruaikhawm hi a hmasain Pathian chungah lawmthu kan sawi hmasa ni sela. Tukinah branch hnih ten lo tel tura kan beisei te atangin kan tel tha hle in ka hria a. Hetiang ang hun hi thil vang a ni a, thil hman leh zen zen mai tur pawh a ni tawh lo va. Tin, hmang leh dawn pawh ni ila, kan branch pahnih hian chuan kan hmang ho tawh dawn lo ni. Thanmual hrang kan nei tawh dawn a, kan kai tawh dawn a. Chuvang chuan hei hi kan dam chhunga tun generation a mite hi chuan kan dam chhunga kan tawn hmasak leh hnuhnung a ni tawh mai thei ni. A lawmawm hle mai. Tukina he hun hmang tura lo kal zawng zawng Kohhran aiawh te, tlawmngai pawl hrang hrang aiawh te, kan khawtlang hruaitu kan Local Council te leh yma a kan hruaitu hmasa te tukinah hriselna chak lo tak tak tawh te in ni a, ngai pawimawhin in lo tel thei a. Tukina kan hun ti hlawhtlingtu te in ni tih hi kan hriatin lawmthu inchungah kan sawi mawlh mawlh a ni. Le hei kan hriat angin kha kan ngaithla tawh a, branch hnih atangin he thlanmual kan neih theihna tura hma lo la tu te tin kan thlanmual neih dan te a pawimawh dan te kan ngaithla tawh a, kan mi hmasa te ngaihtuahna thui tak neiin thlanmual hmun buatsaihna chang te an lo hria a, mi tam tak chuan kan ngaihtuah phak loh thil a ni a. Khatiang anga ngaihtuahna lo sengtu kan hruaitu hmasa te, kan khawtlang mi hmasa, mi fing hmasa te chungah pawh lawmthu kan sawi a. Tin, helai hmuna College vengin thlanmual kan neih ve theihna tur atana ruahmanna min siamsaktu te chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela. Hei venghlui nen hian kan ngaihthlak tawng khan, Kawng engkimah hian kan inzawm a tih loh theih lo a, kan indanna a nih avangin yma te, Kohhranah te leh thil dangah te pawh a niang a. A Kohhranah erawh chuan Presbyterian bikah chuan Venghlui Pastor bial hnuaiah khan kan han awm a, kan han insawn a, kan han insawn leh thin a, kan han lut a, tunah chuan Republic Pastor bial hnuaiah khan han awm ta hrih a, hun engemaw chen pawh kha kan han awm a ni a. Khatiang khan A veng ramri in min dai dan tak avangin loh theih lovin veng khatah kan awm ho thei tawh lo a, rorelna hrang te a lo ngai a, mihring kan pung zel a, hei tunah pawh kan in dan tir ai chuan college veng pawh hi veng hlui lama kan senior te pawn in rawn kal chang hian college veng than dan chu. Inhrethiamin ka ring a, College veng hi tunah chuan veng mawng chung lam atanga teh chuan a la ni reng a, amaherawh chu veng laili a ni tawh a ni. A connectivity hi a tha tawh em em mai a, chutiang ang kan neih theihna tur chuan kan internal road te siam thata min tih changtlun saktu kan hruaitu hmasa yma kan hruaitu hmasa Central yma leh Branch a Kan hruaitu hmasa te tiin ram inrelbawlna a kan Minister, Cabinet Minister lo ni tawh Pu Artlang Hmingthanga chungah hian a bik takin lawmthu te pawh han sawi thain ka hria a, sawlaia kan peng thuam tuna zau nuam tak mai ni ta saw a tirah chuan sawtiang saw ni lova Police motor te saw laiah hmun an nei avangin Khatia rawn kual bek a, khatia helai chak a tih leh ngai te ni avang khan nunna chan phah te pawh kan awm a ni. Khatiang te ni avang khan an in ruahmanna min siam sak a, sawlai hmun te pawh nuam takin kan ti thei a, tin kha kan ngaihthlak tawngin kan thlanmual hmun leina tur pawisa te min ngaihtuah sak a, a chungah hian a bik tak pawhin lawmthu kan sawi thar leh ni sela, tin. Hei Venghlui nen hian kei pawh hi ka inzawm a, ka han sawi ve lawk ang a. Venghlui apiang ka nia, Pu Zaluta te inhnuaiah khian kan awm thin a rambuai hmain. Chuan Civil Hospital ah kan piang khilaiah khian kan awm a, chumi hnuah chuan hetah Pi Pangi te, Pi Pangi peng bul Valte te inah khian Pi Lalthuami te inah khian kan awm leh a. Tin ka pu hi Zasiama hi. Veng hlui atanga kan indan hmain VC kan nih lai khan VC member Pu Thanglawra te nen khan VC member ni vein Pu Thanglawra hnuaiah khan a lo thawk ve thin a ni. Tin, Kohhranah hian helai College Veng indan hmain Veng hluiah kan lawi a, Central Hall a din hmain Primary School khi kan rawn inkhawmna thin a ni a, zingah kan rawn chho a, Pi Dowi inah Tlana kan lei a tui a lo chhawp a tikhan zingah kan inkhawm a zanah kan rawn inkhawm a ni. Khang hun lai khan hahthlak tihna chang pawh kan hre chuang lo a, beisei tur dang a awm chuang lo a, khatiang khan nuam ti takin kan lo kal thin a ni. Venghlui hi Kan seilenna a ni a, rilruah pawh hian Venghlui nihna hi eng emaw chen hi keimah pawh hi a bik takin ka la pu ve ni hian ka hre thin a, hetianga kan la thawk ho thei zel hi a lawmawm hlein ka hria a, tin kan ngaihthlak tawngin Uaimea ruahmanna hrang hrang siam tlangin inngeih takin kan thawk ho a, kan kal ho a thlanmual chungchangah te leh thil dang dangah hemi chungchangah pawh hian Venghlui Branch yma hruaitute chungah lawmthu kan sawi thar leh ni sela, nakinah pawh hei lai enkawlna tur kawngah te kan la thawk ho dawn a, chumi kawngah pawh chuan ruahmanna tha tak nen ngaihtuahna fim tak hmanga kan kal chhoh zel te pawh hi a thain kan ring a, tin vawinia hei kha camera video a lak te awm a, hei College Veng Branch yma hian Youtube ah kan live a tunah hian hemi min buaipuitu te chungah pawh lawmthu kan sawi a, tin hei refreshment tui tak te zing karah min buatsaih sak a, College Veng Branch yma Refreshment Sub Committee chungah te kan lawm a, tin Sound System Information and Sub Committee ten Sound System tha tak min rawn lui a min chhawp a. Tin, Chair te, Property Sub Committee ten hei thutna nuam tak te min buatsaih sak a, tin, hei banner mawi tak Venghlui Branch yma atangin an rawn keng thla a, an ni chungah pawh lawmthu kan sawi ni sela, le sawi tur tam tak a awm ang a, tukina he hun tha kan hmang thei hi Pathian hnenah lawmthu kan sawi a, in zavai chungah Venghlui Branch yma leh College Veng Branch yma in Lawmthu kan sawi a, thlanmual thar kan hmanna turah pawh tluang taka tha taka kan kal chhoh zel theihna turin duhsakna kan hlan pah ni se ka lawm e. Pu Hri Lalhmachhuana lawmawm hle mai kha lawmthu te an han sawi a, tichuan kan hun tawp kan lo hmang dawn hnai ang a. Hei tukin zingah a lawmawm hle mai a, helaia kan function hmanna hmun hi a location te hi an lo thlang thiam khawp mai a, hei. Thingkung daihlim hnuaiah tihian hun kan han hmang a, zalen tak maiin a lawmawm hle mai a, kha mawhphurhna hrang hrang kan han intuk a, kan han inruat a, hneh tak maiin an han ti hlawhtling a, kan ei leh in tur te pawh kha kan inchawi tawm turah te kan ngai a, nge ni khanin tikhanin nakinah kan sawi ho zel turah a ngai la tang e. Tichuan kan hun tawp kan hnaih dawn anga Rev. Doctor R. Lalbiakmawia'n malsawmnain min ṭin sela, kan zavaiin ding ila, chu chu kan hun tawpna chu ni mai rawh se. Tuna. Tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian tukina kan program pawimawh tak mai te i hruainain kan lo hmang zo thei ta a ni. Khawngaih takin nangin kan thlan bual thar nei turah te min awmpui la, Tichuan Lalpa tha taka engkim kan function theihna turin nangin min tichak theuh bawk ang che. Kan Lalpa Isua Krista khawngaihna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna te, Thlarau Thianghlim pawlna leh kaihhruaina duam tak chu kan za hnenah hian tunah leh kumkhuain lawm zel rawh se.